chỉ bay ule voin chu borsai be kan ron siam do na borsai be hi ti hian kan silfaya tiang kan hruhul vek do na ni chan chu ma hi na nga tam e ma hruhul khan zia ve dewa tiang kan lo hruhul vek do na ni tiang kan hruhul vek to chan kan lo chan do na ni chan dan kha chu mani du dan tiat khan in a chan theya ke hi in chi khat bor ve hianin ka chan do na ni kan borsai be po hei ti hian kan lo chan zo to a ti hian borsai be hi kan lo kang ma sapot do na ni tel ka telak kan tel po hei alo lum ve to ta hianin kan thla kang borsai be hi ti hian kan borsai be tel ne na he kan poi kan lo du tok se ngai kan thot sok phot don ani hemi tel a vek hian kan kang thale don tel hi tlem deuh hleka ka du ain ka lei bel don ani tel pot hian alo sa thale to ta hianin zira hi ka tel don ani an pok ve thet thet to ta hian purun sen pum khat lian deuh hlekin ka chana he ti hianin hemi a hian ai eng chili powder dhania powder chuan chi tomato pum khat chino hi so khat te ka zok tel ve le boka heta hian borsai be kan sa kha kan zu thak do na ni kan borsai be kan po lo min tha to kan du tok to do na ni siam te ol sam em ma tiang han siam te na tui ve lu to ka thain ti zong te ni chon in lo siam ve don nia lo sok chok ang hene kan borsai be kan kha thain ti zong te ni chon in lo siam ve don nia ka chen min lo thir sa ka wang ka lo me